alaya iswa YouTube channel clear tu te in zavai in chabai kan bu ka chau Shalom Ministry Aizawlte chuan Aizawl Civil Hospital a damlote ṭanpui atana kan bom do te min thla saka ele in tur tui tak tak min hlui tu te lalpon ale tam takin mal sawm vek chu ro se khwal khua atanga damlote Civil Hospital a ron pan te chung le khat bel tur nei lo te sum le pai har san to mek ta tan ti in Shalom Ministry chuan khoshang shanga le Aizawl veng shang shanga te bom do in pathian tu sei le zai rawngbawlna te kan nei thina heng sum tling khom te hi damlo har satna nei ta tan hlam thin ani heng sum le pai min thaw sak tu te zong zong lalpon a rul le vek chau kan ring tata nangmal sawmna lo ni zel turin du sakna kan hla la chau min ṭanpui ru ziak tu RD fanai mihring nun hi in tlan siak nun ani a enge kan zawh ber ti in zawt ta ila chhana hrang hrang zinga mitam chuan hlimna an ti nge ang mipat hmeichhe na kawngah hlimna kan zunga nula le tlangwal kawp tam thei chu ro puiah ngaiin in tih theinan tak kan hmanga kan kala a tawpah chuan mual phona ruamah kan tlulut le nge thin poisa in thil a tih theih zia kan hriat awangin sum le pai nei tam hi hlimna anih ringin a rem chan dan ang angin kan dap khawma kan ei ru'a mi chan ai tur pawh mani sum bawmah kan khung duh a kan nei ṭen ṭuna kan hlim tak tak chuang lova nuk luah tu ah atang fur thin upa te chuan sim dam dam ei bil thi ti in mi thil phalte mal a sawma mi uikom te tan a thawlawm awm lo te a hnu chiah thin i tel ve em le ṭanpui ngai te ṭanpui na chang hriat chuan mihring nun hlut zia a hre chiang tihna ani ṭanpui ngai te hoisan tu erawh chuan pathianin a siam chan a hre lo ani zai khawm na ina khuang ri a in chhawn vut vut tawh chuan kan hlim tihna ani a kan tuipui em thin hla pakhat chu lalpa biram ho te chu him takin tih hla hi ani van mipui ten lalpa hetah tlansa tam tak i nei a i tan a tawk lovem ni tilawm lawm mahsela miram zawngin thlalêr ah ka kal dawn a ti deih mai ani sual khawrpil tawh chuan chatuan hrimna hmapak te min ṭanpuia min chandam turin he lei hrawmah hian nun a rawn hlan lo sela chuan nang leh ke chan hi mai an chan pawh a tluk lovang meidira kan in vorh virsiak ngei dawna a nuihzet thlak ho lovang le chuvangin lalisua thupui pawimawh tak mai chu ṭanpui ngai te ṭanpui hi ni min ṭanpui ru tiin heng mi chan hai te leh min hun beidawng ten an au chesin heng mi te ber chunga i tih hi ka chunga ti i ni lalisua na ti a lalisua duh zawng tih ve